clear tu te zong chi bai vek ule voin November ni som ni panni sang ni som ni pali zirtop nia chanchin langsar zolte Naung Cho Khawpui a Burma Sipai in boman thlak civil mi panni an thi Mattaya Khawpui indona a Burma Sipai som panni an thi Myawady broadcasting station chu Yangon army in an bai Burma Rampum huap a Burma Sipai som nga le pakhat an thi Saih Phyo Khawpui le Mongwa-Mandalay Khawpui a Burma Sipai paruk an thi Mindat le Falam Khawpui a Chin Brotherhood din hmun Electric omlo avangin nausen piang hlim boral a top thleng mi lo ngai thlak sak theu turin kan so ma cheu Naung Cho Khawpui a Burma Sipai in thlona mangin boman thlaka civil mi pahnih thin panga in hliam an tuar Sian State chaklama Naung Cho Khawpui a Burma Sipai in thlona mangin boman thlak le a poisoi lo civil mi pahnih thin panga hliam tuar an thu TNLA chuan thu chuah an siam November ni som ni chonhudar thum vela Burma Sipai in jet fighter mangin kongji khwa bom pahnih an thlaka Buddhist skula tlain kum som ni pathuma upa maichia pakhat thin mi pa pahnih in hliam tuar an thu hriat ani chutiang bokin November ni som ni zanlai dar som pahnih a Naung Cho Khawpui kanji khwa Burma Sipai hoin jet fighter mangin voi thum bom an thlaka khochunga paung zanga bom pakhat atlapuaka poisoi lo civil mi pakhat thin civil mi pathum hliam tuar an thu hriat ani Burma Sipai hoin thlona mangin ni tin deuh thaw bom an thlak avangin November ni khat atangin November ni som ni pakhat thleng hian poisoi lo civil mi som pasari thito in civil mi som ni parukin hliam an tuara chena in enga mozat po achiat thu hriat ani civil mi te sahim jok nan ral lam film kurpek na mi puipung khom lo tur le air defense lam hriatin na ampek te chu zom theu turin TNLA lam chuan thu chuan siam Mattaya Khawpui indona a Burma Sipai som pahnih an thi Mandalay region Mattaya Khawpui South Chungpo khwa ron lut number 910 Sipai engineering ke matanga lo chuak Burma Sipai te chu mipui Sipai ten an beya Sipai som pahnih thin silai pakwa an lak sak thei thu PDF how tu lam chuan thu chuan siam November ni som pasari khan Mattaya Khawpui chunga Burma Sipai in khuarten hmun ram nor bel turin an kal ho lain mipui Sipai lam chuan lo lam bunin an beya Burma Sipai som pahnih an thi thu an tarlang Sipai som pahnih an ka hlum sak ba ka MA15 MA10 RPG telin silai pakwa le ral thum lian enga mozat po an lak sak thei thu chuan siam November ni som pasari tlai lama po Burma Sipai te chuan Mi-35 jet fighter te mangin voiruk chuang boman thlak le ni Burma Sipai hawa keman chan tak te chu la let turin ral thum lian thlona le ral thum chi rang mangin baima se mipui Sipai lam chuan tun thleng an control thei thu Mandalay PDF chuan an hriat tir Mattaya Khawpui a Burma Sipai kem somli chuang chu mipui Sipai in lato in an control vek to thu an tar lang bok Myawady broadcasting station chu Yangon army in an bay mipui Sipai Yangon army chuan an kum khat kim cham an lom na ti in Yangon mobi Khawpui a Burma Sipai ho thu chua siam na Myawady broadcasting station chu paung somli bom pathum mangin an bay thu an tarlang bom pakhat chu gate a tla a pahnih zawk chu building chunga tla ni he malak na hi November ni som ni pakhat lai lamdar nga vela M79 ral thom lian mangin paung somli bom pathum an ka thu an soi Yangon army hi November ni som sang ni som ni pathuma din tan ania kum khat chungin mission som ni chuang an kalpui to thu how tu lam chuan an tarlang kum liam ta a in thazok le chakzoka ma an lak tur thu soin mipui te po indona tanga an him theinan Burma Sipai in khwarna hmun hnai vaya kal lo turin hriatirna an nei bok Burma Rampum huapa Burma Sipai som nga pakhat an thi Burma Rampum huapa November ni som ni pakhat khan Burma Sipai som nga pakhat an thi thu mun ranga PDF how tu lam thu chua le an tarlan danin hriat ani
heng Burma Sipai thi zat hi indona thi ngal le hliam tuara damdoi in thlen ma thi te an ni damdoi in thlen nuwa a thi po an ve nual thin ma se chung thi zat ero hriat chian ala ni lo a thi an tarlan sipai somnga pakhat te hi Burma Rampum huap hmun rang rang how tu le PDF hawina an tarlan zat bel khom ani thu tunai tu lam chuan an tar lang bok Saih Phyo Khawpui le Mongwa-Mandalay kawng puya Burma Sipai paruk an thi Magway region pakhoku bial Saih Phyo Khawpui bula Burma Sipai geta sipai ten bai an toka sipai pahni an thi thu Magway PDF how tu lam chuan thu chua an siam November ni som ni pahni jing lama khan Saih Phyo Khawpui bula so Saih Phyo kawng puya Burma Sipai checking gate chu mipui sipai ten an beya sipai how tu pakhat telin sipai pahni an thia pathumin hliam an tor thu hriat ani Hey indona hian Magway PDF yinan tha kolom pakhoku PDF Saih Phyo PDF le atan rol puiten thotling taka operation an nei nuwa thi le hliam lawin an hnung tol le thei thu an tar lang chutiang bokin Segaing region chamu khopui chuana Mongwa-Mandalay kawng puya rapua bom thian fai turakal Burma Sipai te chu mipui sipai bom mangin an lo lambuna Burma Sipai palian thi thu changu People Defense Force CHU PDF how to pakhatin atar lang November ni som pahni jing lamdar riat le minute som vel khan chamu khwa tangin Burma Sipai ho chu rapua bom thian fai turin motor pakhat mangin an ron chuaka Mongwa-Mandalay kawng pui hmun pakhata an chol lain mipui sipai lam chuan bom pahni in an voma an khom na taka tlapuakin sipai palian thi ngal thu hriat ani hliam tuar po an nuala hliam tuar te hi changu le Mongwa damdoi in lama hruai an ni thu CHU PDF thunei tu lam chuan an tar lang Hey indona hian mipui sipai CHU PDF chuan hlotling takin operation an nei nuwa thi le hliam lawin an hnung tol let thei thu thunei tu lam chuan thu chuan siam Mindat le Falam Khawpuya mipui sipai Chin Brotherhood din hmun Chin State Mindat Khawpui indona Chin Brotherhood lam chuan hlena changzelin Khawpui chunga hmun tamzok an control thei to ni Chin Brotherhood le mipui sipai tangrual te chu November ni kuwa Mindat Khawpui lak operation nei tanin voin ni thleng indona ala chunzom zela Burma Sipai lam chuan thlona le ral thom lian chi rang rang te mangin ni tinan bai thu hriat ani kho chunga chena in te po a chedeu vek to a kho chung mi te po mun himna lama tlan chia in Mindat Khawpui chu amang trep to ni Mindat Khawpui la chua san theilo go mu palam le dam lo te chu mun himna lama mi pui sipai ten an hruai to thu an tar lang bok Chin Brotherhood lam chuan Burma Sipai kem enga mozat po an la to a engtin nge an lak ti le engzan nge an lak to ti chu nakin dewa an tarlan le tur thu an soi chutiang bokin Falam Khawpuya po indona aso san chunzom zela November ni somni pakhat khan Burma Sipai lam chuan thlona mangin na satakin bom an thlak thu a chevela a hmutu ten media an hriat tir voin November ni somni pahnia po indona ala so sang ema Burma Sipai lam chuan thlona mangin bom somnga chuang an thlak to ni Chin Brotherhood lam chuan Burma Sipai in khuarna kem lian lak tumin an beya ven himna kem thleng an la fel to ni Burma Sipai in an kem tamzok an chan to wangin thona mangin thei top chuain an bailet ve thu hriat ani electric law wangin nausen piang hlim boral Chinland ram Zauphai Kali Township le panchong khwa pulal choi vula le pimoi te ite fanu jeni lalpek lomi ni khatau pa chu November ni somni jinglam daruk le chan ve khan SAC omna civil hospital a boral thu twal chung mi ten tarlan na an nei November ni som basari Sunday zinga Military Council SAC sipaiten twal chunga laipui an tongka chiam maya le panchong khwa chungko pakhat pulal choi vula le pimoi te ina tla in pimoi kumsomni pariat borvel mi chu hliam pui atwara atukhum a heka athwaka pot boka aranglamin kol puilam civil hospital twal chung tlom ngai mi ten lupuin biak theilawina oma enkolani mek thuan soi naw thariat mi apai meka borak chep takara pangai takin November ni som pakwa zanlam daruk le chan vea jani lalpek lo mi chu alau pianga pathian zara kut ke kim le harwang takina oma nausen du tak fanuan nei chu an hlim hle ti hriat ani bok
nausen jeni lalpek lomi chu thlakim lawa piang ani avangin enkol uluk angai hlea doctor ten mei hemin oxygen an pek lai takin electric akal to lawa oxygen dang an nei lo lai tak alo ni nen November ni som ni jinglam daruk le chan vea helai hreom chua sanin asiam tu pathian hena ha dam takin a chol thu tual chung chanchin bu lam chuan zual kau porta tar lang na an nei SAC lai pui wanga hliam tuar nauten nu pimoi chu adin hmuna thalo hlea biak thai alani lo thuan soi chung kwari thai ve tak ni in enkol na tur po an nei zo lawa mithil phalte tho khom na in an lain enkol ve trok trok thu riat ani atop thleng mi lo thir sak tu in zawai chunga thilung takin kan lo me